Mizo Car Bazar YouTube channel thlirtute chibai leh vek tule. Tun tum kan subject tur chu blow punk a ni dawn a, tun heng hei kan customer loan chah ka hruai chho mek cheu a, hei tah hian blow punk catalog kan nei leh ta a ni, kan han check leh ang. Blow punk a ni dawn a, kan en ho tur hi ih blow punk hianin ih customer care an bei tha em em mai a, warranty chungchangah te pawh tin hei customer te duhsakna avang leh ih kan staff te leh kan naute ho tan Tan lakna avang te pawh ni vek ang credit kan pe vek teh ang. Ang ho vang khan iPhone ka dawng dawn a nih hmel a, hei chumi iPhone dawn ve dan te pawh hre ve duh te leh mi blopang hmanga business tan ve duh te pawh in awm pawn mi rawn hrilh ula mi rawn bia ula tikhan kan in guide zel dawn ni. Tin dawr lo siam mek tawh blopang lo zuar ve duh te pawn mi rawn hrilh ula hemi catalog leh hemi video hi in tangkaipui ngei ka lo beisei a ni. Tunah hian Blopang catalog kan en mek a, hei hi 2022 leh 23 hei latest catalog a ni a, latest catalog hi kan thlir ho kan thlirpui dawn cheu a nih hi, kan lo en chhin ang. Blopang hian product an ngah khawp mai a, Android Android screen te an nei a, Android screen chungchang hi chu ih lo rate te min rawn zawt thin in awm thin a, tin Android screen vuah ka duh a engzat man nge le rawn tih tawp te a ni thin ta, amaherawhchu Android screen tih ah pawh hian model hrang hrang a awm ve leh ta a nih chu, a awmzia chu. Phone kan lei dawn a, Vivo nge kan lei dawn a, Oppo nge kan lei dawn, nge Android phone kan va lei dawn nih pawh khan Samsung nge kan lei dawn, eng eng brand ber nge kan lei dawn tih khanin a man kha ti danglam ve vek ta. Khatiang chiah khan phone ang chiah khan Android Android screen ah khan lo ni ve vek tho ta a ni. Chutah chutiang chiah chuan Blopang-ah kher pawh ni ta se, Blopang a awm a, Haman a awm bawk a, chuanin ih model hrang hrang a awm ih brand hrang hrang a awm teuh a ni Android screen ah khanin. Tah chuanin Blopang-ah ngei pawh hian hei Killer Go tih lo awm ta, hei hi 9 inch a ni. Killer Go hi aw 10 inch a ni, 10 inch a ni a, chuan a man a pawh hi 10 sangkua leh ih zakua sawmkaw man a lo ni ta a, chuan 9 inch ah chuan 10 sangriat zakua sawmkaw man a lo ni ta a ni. Hei Killer Go 980 tih a lo ni ta a, Android screen a lo ni ta a ni. Chuanin ih San ih San Andreas tih a awm ve leh ta, hei a class a sang ve leh deuh hlek a, Android ah pawh hianin Android phone ah pawh configuration tam tak in a inang lo thu ang a inang lo thluah ang deuh khan ih eng nge ih A RAM in ang lo te, tin a processor in insan hleih ang chi te, tin a internal memory insan hleih ang chi te, tin a display quality in that hleih dan a zir te khan a man kha danglam thei vek ta a ni. Chuvang chuanin hei cigarette te pawh kan lei a, cigarette ih Charminar leh Gold Flake te chu king size te chu a man a inang dawn lo hrim hrim, mahse ih cigarette chu ni vek tho mai kha kha Android Android ka lei a, chumi chu zat man chu ni han tih ngawt pawh kha a ni lo a, Android ah khan eng Android nge lei, eng player ber nge hman, eng brand ber nge hman tih kha a lo ni ta a ni. Secret chu ni vek tho mahse Charminar leh ih king size awm an a inang dawn lo reng reng ang chiah khan Android ah pawh tin phone ah pawh Vivo phone leh i ilo Android phone rau rau ah Samsung chu awm an inang dawn miah lo ang chiah khan a ni mai ta, tin chutah pawh model hrang hrang a lo awm ve leh ang chiah khan Android Lei tur te pawn tikhan mual mang lutuk lovin zawhna pawh i rawn siam thei dawn ta, idea in lo nei thei leh dawn ta a nih hi. San Andreas tih awm ve leh ta, chu chu Singli leh Sanga zakua sawmkua a lo ni leh ta a ni hei. Ih kan Android ah chuan tha ber pawl a lo ni ta a, a class sang ber kha ngei duh dawn a class hniam tih atang khan i lo thlang ve leh mai dawn ta a ni. Tichuanin hetlam ah hian Santa Rosa tih awm ve leh ta a ni 980, chu chu Singthum Sangkua leh zakua sawmkaw man 9 inch ah chuan 10 inch ah chuan Singli leh zakua sawm sawmkaw man a lo ni ve leh ta a nih khu. Blopunk ah hian authorized dealer kan ni a, Mizo car bazar hi chuvang chuan Blopunk zuar chhawng ve duh a nia maw ih ilo ih hemi Blopunk hmanga business lo tan ve duh te pawn mi rawn bia ula tikhanin ih margin tha tak siamin leh warranty fel fai tak tin warranty dik tak kan pek bakah a company rate dik takin engkim hi catalog nen base vekin kan kal avang hianin ih Blopunk hi Mizo car bazar khera lei hi a tha a tin product product an nei tha bawk a tin zuar chhawng ve duh zawng zawng tan pawh warranty chungchangah te Tin, ih price leh an margin tur chungchangah te khang zawng zawng kha guide kan pe thei a ni a. Chuan video kil sirah hian a hnuaiah hian ka phone number kan la kan dah ang a, tah chuanin blopang zuar ve duh amaw lo interest amaw product a interest amaw a mal a customer maw ih chumi product chu ka van duh em tih mi rawn zawt duh zawt duhin awm chuan phone number ah mi rawn be ula zuar chhawng ve duhin awm pawn tah hianin ah information kha a rawn lak zel thei a ni tih kha kan sawi leh nghal bawk a. Tin Santa Rosa kan sawi tawh a, Android ah pawhin a chi tam khawp mai, Killer Go awm ve leh bawk. Chuan hei model hrang hrang a awm a ni, configuration chi hrang hrang, New Year tih te, San Marcos tih te, chi hrang hrang kha awm ta vek mai ta a ni. Tikhan eng model ber ngei thlan dawn tih kha a ni ta, hemi chip chiar tak hi chu tun tun tum video ah chuanin han lip se hrih lo mai ila, video a sei dawn lutuk a, kha kha model hrang hrang a awm a ni. Tin a price pawh a inang lo thluah thluah a ni, 10,000 sangriat leh tih man te pawh a awm a, tikhan chi hrang hrang a awm a ni tih kha in lo hre leh dawn ta tunah chuan. Tichuanin car tap pangngai single din duh tan pawh khan hei Blopang hianin Bluetooth support vek bo tho Colombo 130 BT tin lo nei ve le cheng sang li zakua leh sawmkaw man chauh a nih hi mawle. Tichuanin a hnuaiah hianin headrest monitor an ti ve leh ta. Heng ho hi naupang nei tan leh hei car changkangah te chuanin driver seat amaw co driver seat hnung lamah hianin screen a lo awm thin ta a ni. Inhmu fo tawhin ka ring a, khang kha naupang nei tan leh ilo naupang zin kawngah a nia maw naupangin boring an lo ti lutuk tur ang te kha android vek ni siin headrest monitor ti hianin android touch screen tih hi hei ta inhmui cheng sing hnih leh sangkua zakua sawmkawm an alo ni a, hei hi ilo headrest monitor a nia headrest ah khan kan dang a hnung lama in naupang phur te u khanin android an lo khawih zeuh zeuh ang a youtube an play a nia maw games an khel a nia maw tikhanin intual in in inkawm hlim nan leh Ilo motor chhunga boring lutuk lo an lo thut theih nan khan tikhan an movies te pawh an lo en thei a tikhanin android headrest monitor blow pangin an lo siam ve leh ta a nih hi mawle. Tihian speaker chi hrang hrang oval, round chuanin tweeter 4 inch, 5 inch, 6 inch chuanin 6.5 tin component speaker khang zawng zawng kha a lo awm vek a mawle an lo intar thla leh ta thuau mai a ni. Kha kha red dik taka i lei theihna hmun tur a lo ni leh ta a ni. Chuan tain amplifier an lo nei leh bawk a, 2 channel leh 4 channel an nei bawk a. Tah hian active subwoofer ho lo awm leh ta a, hei hi 8 inch chauh a ni a speaker size a hi. Tichuan active a nia amplifier hranpa a hranpa vuah ngai luin amah khuan amplifier a awm nghal sa a ni. Tichuan under seat subwoofer kan lo tih thin a kha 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 blow pangin an nei bawk a. A speaker ringawt lei duh emaw box ringawt lei duh tan pawh khan ti hianin red awm sa a lo awm ta vek a ni. Tichuanin tah hian kan video hmasa pawh kan lo tih lan tawh Scorpio ah woofer chi chiruk kan hlang kan tih tih video title kha a awm ang a tah chuan blow pang kan test na video te pawh kan siam tawh hei pawh active sub woofer tho a nih hi amplifier hran pangai lo tho eti active leh passive chungchang woofer chungchang te pawh kha kan video hmasa te pawh kan lo sawi tawh kha tah hian chrome horn leh relay tih vel te a awm a tah hian vacuum cleaner a awm ve leh bawk cheng sangkhat zakua leh sawmkaw man chauh a nia kan vacuum cleaner te hi blow pang kah branded leh nghal tha khawp mai heng te hi. Tichuan hetah hian wiper blade chi hrang hrang size chi hrang hrang kan nei ve leh ta, a man kha engzah nge ni tiin chart lo awm leh vek a, 14 inch nge i duh, 16 inch nge 17 inch, i mo i motor khan eng wiper eng size nge hman tih atang khanin inch engzah nge hman tih atang khan size kimin wiper blade a lo awm leh ta a nih hi. Hetlama hi mobile charger chi hrang hrang fast charging support ang chi te hei ih cheng sangkhat sahnih leh sawmnga man a nih hi engte hi. Tichuan a charging pin a pawh khu a switch theih ta tikhuanin ilo iPhone nge i charge dawn a android nge i charge dawn type c nge i hman dawn khami hmang khanin a charger pawh kha i lo ti danglam leh vel thei a ni hi tin a port pahnih awm tel bawk a usb pahnih nei chuan charger pahnih nei chuan tani vitut anga tani vitut bawk anga a rualin mobile pahnih pawh i charge thei dawn tihna a lo ni reng mai tunlaiah mi kan buai tawh hun kan indaih lo em em mai a khami vang khanin mahni in lama motor mahni in lama mobile lo charge full hman loh te pawh awm thei ta office kalkawngah te zin kawngah te mobile charger lo inchhawpna chang hriat hi a finthlak khawp a ni. Tichuan hetlamah hianin camera chi hrang hrang rear view camera kan tih ang chi kha eng ang eng ang shape hi nge i motor nena inmil tur tih kha ti hian ah chi riat teh meuh mai camera kan nei a ni hei a bumper a dah chi nge nia a hnung number plate chunga mount chi nge a kil a kilh beh chi nge chi hrang hrang camera a awm a chuan a man a lo inziak leh vek pawh a ni sangthum leh zahsawmkua man te a lo ni hlawm a hei ih sangthum zahsawmkua man te a lo ni tlangpui a tlamain camera aia man tlawm zawk te pawh kan la nei leh ta tichuanin ah full hd Camera te a nia chuan AHD camera te a ni UHD camera te a ni a fiah tha hlawm khawp mai heng hi night vision camera te a ni hlawm a heng hi dynamic guidelines te pawh an awm hei dynamic guidelines kan tih ang chi chu dynamic guidelines kan tia steering hi cut kual zawng apiang khanin i i kawina tur chin a kha ilo line alo alo siam sak dawn che a chu chu dynamic guide guidelines tih a ni a chutiang support te pawh chu camera kan nei leh ta a ni rear view camera hi pa parking assistant atan tangkai khawp mai. Tichuanin tah hianin air purifier pawh kan nei leh ta a nih hi. Air purifier hi motor han dah atana tha khawp mai sang riat zahnih leh sawmkawm an chauh a ni. Kha kha air purifier purifier hi Creta class sangah te pawh khan a awmin ka hria. Tichuan mah ih eng car ah pawh mamawh tan tian air purifier hi dah mai theihin ih lei mai theihin hun mai theihin cup holder ah emaw bottle holder ah emaw khangah khan dah mai theihin a size hi a tawk chiah chiah bawk a car chhungah boruak thianghlim i hip theih nan. Hemi air purifier blow pang hi lo hmang la tin amah hian spare part kan la nei leh ta a ni a filter chauh hi ih lo thlak ngai pawh ni se filter chauh kha tihian lei tur kan nei leh mai ta chu chu cheng zakawm an chauhin a filter kha i thlak leh thei ta bawk a van tha leh zel ve chua hi tah hian damping seat a awm leh a damping seat chungchang video hi ka rawn siam vat dawnin ka hria a chu chu a remchan vel leh ka rawn upload leh tur a ngai la damping seat hi a chhuat ah te kawngkhar ah te Motor eng nge road noise hrang hrang i hriat loh nan leh sound i sound fit a solid em em theih nan damping sheet hi min an lo vuah thin a, nakinah hemi chungchang hi chu video chiang zawkin ka rawn la ti lang leh dawn nia. Tah hianin tyre pressure sensor kan tih thin a kha. Alloy wheel kan vuah chungchang ah te leh kan video hmasa te pawh khan tyre pressure sensor a kha sensor replacement ang chi te sensor lo chhawm si chumi sensor chu alloy a suan a ngaih tak si avanga sensor kan kan thlawn ang chi te kan kan alloy a kan vuah leh ang chi te khatiang hrang hrang video ka rawn tih lan tawh kha a hrethiam chuan in lo a en tawh chuan in lo hrethiam in ka ring a khang kha tyre pressure sensor a kha a tangkai chhan chu i motor ke a thep leh thep lo a kha i zu hmu thei dawn ta a ni i screen atangin Tah chuanin, E ka motor kei pam angai ni maw tih kha awm hun atangin hriat theih avang kha tire pressure sensor hi tunlai chuan Venue-a te pawh a rawn chhawm tawh a, Creta te pawh a rawn chhawm tawh a, a rawn chhawm nual tawh mai. Khang kha a chhawm ve lo tan pawh khan vuah tur a hran pa kan la nei ve leh ta a ni hei ti hian. Hetah hianin hei hi cheng sing khat sangriat zakua leh sawmkawm man a ni a, tire pressure sensor hei hi cigarette lighter a vuah luh mai tur kha a ni. Chuan a pressure sensor a khu a nozzle ah kan zuk dah mai anga zo der. Chuan hetah hian Android a vuah chi. Android ah khan USB engin kan vuah anga ti hian a pressure sensor a khu ilo tubeless nozzle ang chi ho ah khan kan zuk replace anga. Chuan hemi USB a hi ilo USB port ah ilo Android hnungah kan vuah leng a. Chumi pawh chu cheng sang kua leh zakua sawmkawm an chauh a ni. Cheng sing khat man bawr vel lekin tire pressure sensor i car screen ah ilo nei thei reng a nih hi. Chuan hetah hian power ngai lo ho a dashboard a i dah tawp ang a, chuan dashboard a windshield atanga nisa rawn kal tlang khanin solar powered an tia hei hi ih battery ngai lo connection engmah ngai lo a sensor kan zuk vuah tawp ang a elo ah khan ih a motor ke ah khan chuanin a nozzle ah chuanin hei hi dashboard ah kan dah tawp ang a nisa khan a charge char char a kha hmang khan ih pressure kha engzah nge ni tih tain ah display lo nei reng ang chuan tah hianin tire pressure ih tire inflator kan nei leh ta. Ih kawng laka motor ke a lo thep palh a maw tin ih tunlai motor ah phei chuanin ih eng nge tubeless vek kan lo hmang tawh tlangpui ta a ni a tlangpui thuin khang khan perek pawh han rap palh ila motor ke kha a thep pawp tawh lo a ni a thep siai siai chauh a rei fe kha ah thep duai lo khan a tlan thei a ni chung han pump belh zeuh an ngaih chang te khan hand pump te kan hmang thin ta kan kun kut kut a ah kawng pawh na duh khawp mai tin thlan pawh tla tha duh khawp mai hand pump an hmang hian heng erawh hi chu. Cigarette lighter port ah khanin i zu vit lut anga, chuan on ni hmet anga, motor ke kha a rawn a rawn pump mai dawn a ni. Kawng na miah lo, thlan tla miah lo a motor ke i pump theihna turin tire inflator hi i motor hnungah i lo pai ve ngei dawn a nia. Kha ka hmang chang hrang hrang heng hi car utilities tih a ni a, tangkai hlawm khawp mai. Blog pang hian product an nei tha khawp a ni. Tin, hei hi ih video recorder a ni ve leh tung ta, hei hi dash cam te pawh kan ti thin ta. Dashboard ah kan dah thin ta, i motor i tlan a, i i zin kawng a, i thil thleng a maw, moments tha zawng zawng kha lo capture tu tur leh lo record tu tur, tin road accident pawh lo awm ta se evidence atan traffic a i show tur, tin mi in motor pawh lo khawih se chumi a record an lo ti ngei an lo khawih ngei ni tih i lo hmuh theihna tur recording lo record sak tu tur che lo ni ta a nih chu, chu chu digital video recorder tin ta dash cam te pawh an ti thin a, chu chu. Hei, cheng sang ruk zali leh sawmkaw man chauh a nih hi, dash cam i motor a ilo vuah leh thei ta reng mai. Blog pang ho hi that na em em chu an rate a hi an product ngaihtuah in an rate a hi a to lo thin viau mai a, chuvang chuan tha khawp a ni chuan hei nachina khan an tih lan a kha ni ta a ni. Ih LED 9X Pro chungchang kha ni ta a ni, chu chu eng car ah hemi LED expert tih video kha kan hmasa kan upload hmasak kha min lo en sak chhin ula tah khan eng car eng bulb type nge i motor in a hman dawn tih hrang hrang a kha H7 tih te H1 tih te, H8, H16, H11, H27, 9005 kha ang zawng zawng kha eng atan nge i hman a ngaih tih a kha ih enga eng ka bulb ka motor hian eng bulb nge hman dawn tih zawng zawng sawi fiahna kha kan nei tawh a chuan zawhna in in duh pawn in neih pawn mi rawn zawh tur leh engtik lai pawn kan lo guide zel dawn cheu a ni chuanin online a in chah ve duh nih pawn eng bulb nge keimahni dawrah kher lei ro tihna lam a ni lo online ah pawh in chah anga eng bulb type nge ka hman dawn tih ang kha ID in lo neih theih nan te tin blow pang kher lei ro tihna pawh la ni lo fo. Blow pang lo pawh hianin LED light bulb hi an siam an tam lutuk a ni. Chuvang chuan eng China brand pawhin lo hmang duh a nia maw, eng brand pawhin lo hmang duh a nih pawn eng bulb type nge ka hman duh dawn tih inhriat theihna khan kan video hmasa te hian lo chhawr tangkai dawn nia. Tlaiin blow pang headlight kan vuah a, sawtah sawn fog light kan vuah ve leh thung a ni. Tun tum chu hei motor var vek kan chei dawn a nih hi, motor var aw tlaiin Venue a awm a, sawtah pawh sawn Swift a awm leh a, tah hian i 20 a awm ve leh aw nei te pa lo in post bawk a nih hi. E khai hei LED light rawn ti eng nghal var. Tha nasa mai, ka ka blow pang ka nia, nakinah ka rawn ti lang leh dawn a ni. Tichuanin sawt lamah sawnin Nexon ah, Nexon ah khan mawi te engin tih mek kha. LED light tho blow pang tho tiraw 9X Pro hei hi H8 leh H9 ni chuan fog light ah in thlak mek tiin a an ta, tah hian TBC an fog light lo thlak leh mek a nih khu. Tichuanin hetah hian i20 a kan vuah hi kan han ti lang leh dawn a ni. Tichuan i 20 ah hian hei kan vuah ta a ni. Tah sawn a headlight projector a awm a, tah hianin cornering light a awm leh ta a, tah hianin fog light a awm leh ta a ni. Chuanin LED bulb in thlak ka duh sia ka headlight leh ka fog light te hi eng bulb type hi ka hman ang in tih pawh kha chhanna ka lo pe leh dawn ta cheu ni. Mizo Car Bazaar YouTube channel thlir hi leh subscribe hi hlawk thlak dawn khawp mai a, enge ka hman ang, enge eng bulb nge ka hmang ang tih emaw zawhna in nei ang chi te a ret chungchangah te tikhan idea in lo neih phah theih dawn a ni. Tah khan hrilh leh dawn cheu ni hi. Tah hian fog light a lawm leh ta. Keimahni min dawlh kher ro tihna a ni lo, khawi dawrah pawh in lei thei. Ui, online ah pawh in lei thei. Hemi fog light bulb hi in thlak unin chuan H27 in hmang dawn nia. Chu chu H27 chu hetah in awm ta a ni hei. LED 9X Pro H27 tih a ni ta a. Chu chu a hma khan a a eng ang kha eng phut thin ta a. A var in kan lo thlak sak ta a ni hi mawle. Aw heta i man kan hmu leh ta. A man khu sang ruk leh za sawm kawman a nih khu. Aw tikhanin sang ruk leh za sawm kawman blow pump fog light Hyundai chuan in ang tlangpui vek a ni. I20 a nia maw, Grand i10 a nia maw, Creta a nia maw. Bulb in thlak duh nih chuan H27 i lo hmang dawn nia. Tichuanin projector headlight a saw sawmi ah sawnin blow punk hman kha duh leh ta. Tah chuan tah hian LED 9X Pro 9005 tih lo awm ve leh ta. Tichuan projector headlight bulb i thlak ka duh a eng bulb type nge ka hman ang tih zawhna in neih chuan 9005 tih kha in lo chhinchhiah leh kar dawn nia. Tikhan a man pawh in ang ve ve a, sangruk za sawmkaw man a nia, sangruk za sawmkaw man a nia, 2 years warranty a pe bawk a nih chu mawle blow punk hianin ropui khawp mai. Tichuan hetlai hian cornering light kan nei ve leh ta. Cornering light kan tih chu steering cut zawng apianga sir lo eng tu kha a ni ta a ni. Tichuan tunah hian driver side lam atangin ding lamah kan cut ta a ni. Ding lama kan cut chuan tlam hi lo eng dawn ta a. Tichuan steering hi vei lama kan cut chuan sawta mi saw lo eng leh dawn ta a ni. Sawt lai bulb chu cornering light tih a ni ta a. Kawng sir lo eng tu a ni ta a ni. Khami bulb kha inthlak duh ni chuan H7 in hmang leh ang. Cornering light ah H7 aw lo chhinchhiah ru aw H7 cornering light bulb thlak ka duh a eng bulb type hi ka hman dawn tih zawhna in neih chuan H7 in lo chhinchhiah ang kan sawi tha leng vei khat cornering light ah H7 in hmang ang a tah hian 9005 projector ah in hmang ang chuan fog light in thlak duh nih chuan H27 in hmang ang kha ka blow punk brand ah kan nei a eng tha em em mai a ni a zing ang ka ti eng zuai tawh a tunah a en dan chiang zawk in kan lo en leh dawn nih hi tisawn in light a la on lo a blow punk light chu oh my god. Tisawn eng dawn a ta nih saw mawle. Tunah hianin headlight a on mek a, chuanin mawite ilo cornering light sorry fog light an on leh lawk thin teh fog light en dan aw fog light a ni leh headlight tel loin fog light hian on thin teh aw fog light ringawt pawh on ta se tisawn eng dawn nih saw mawle a nuam dawn rem rem ve hei ti hian eng hle ringawt mai dawn a ni khawchhungah phei chuan fog light ringawt on pawh hianin a tlan viau theih dawn nih hi. Tin chu bakah fog light ah hianin LED hman hma kha chuan a eng a eng deuh phut a eng deuh phut a kha tichuan fresh tawkin var eng tha pap lo nei leh ta a nih hi saw saw fog light chauh a nih saw a en dan a kha chaw fog light chauh kan ti eng mek a ni tunah hian tunah headlight kan lo check leh ang tichuan projector headlight pawh var leh eng leh ta pap mai sar sar mai a umm a focus a pawh saw tlan a nuam hle ringawt leh mai dawn a nih saw mawle. Tichuan hetlama hian Mawitean warranty lo buaipui leh mawlh mawlh a kha Mawite sil i su ni maw? Mizo car bazar sil i sut khan warranty kha valid dawn tihna tiraw? Chuan warranty kha eng engtia rei nge a valid reng reng? 2 years. 2 years maw? Khaw maw? Aw ta inziak a ni hi. Warranty is valid for 2 years from date of sale aw date of sale te kan ziak ta lei ni a. Kum hnih chhung warranty an pe thei nih chuan thla 24 chhung teh meuh mai kha warranty a lo awm dawn tih a ni blow punk ah tha dawn hle mai hei. E nei tupa pawh lungawiin ka hria tiraw? Kum hnih chhung warranty an pe dawn nih hi. Chuanin Blopang hian product an ngah khawp mai a, an product hi kan hralh tha viau a ni Pathian zarah. Heng zawng zawng hi kan customer te ih min duhsakna avang teh kan laka rinna nghat tute leh Blopang brand rawn duh tute avangin hei vawiin pawh ilo iPhone dawng thei ten kan awm dawn a ni a, naktuk zingah hianin ih Rainbow ah kan va kal anga iPhone ka iPhone tur a rawn thleng dawn a ni awm a, chungte pawh chu customer te min duhsakna avang a ni tih ka hriat avangin ka lawm em em a, credit kha ka pe lo thei lo cheu a ni. Chuvang chuan hemi Blopang business ah i lo lut ve duh ania maw? Tin iPhone dawn dan kawng te pawh awm ve vek ania khang te pawh kan inhrilh ang. Tah chuanin iPhone keini duang te chuan iPhone te chu kan hmang pha lo hrim hrim ta. Tuna ka model dawn tur phei chu takah pawh kei phei chuan ka la hmu lo hrim hrim a ni. Chuvang chuanin vannei ka inti hle a ni, hlawh ka intia, phu lo pawh ka intia. Heng zawng zawng hi customer te chungah ka lawm em em a, kan video uluk taka lo thlir thin tu te leh mi rawn dawr hram hram thin tu te leh tin Mizo Car Bazar YouTube channel team te zawng zawng A lang lo lama min pui thin tute zawng zawng credit kan pe a ni e. iPhone kan hmang dawn a ni awm a, next video phei chu iPhone in ka rawn vlog thei tawh dawn a ni awm e. In zavai chungah ka van lawm teh lul em. Blow punk a ni tun tum kan subject kha aw. Tichuanin Rainbow a mi min lo lei sak a ni awm a, Rainbow ah payment an lo ti fel thlap a, tichuan Rainbow lama min rawn phone a, i iPhone tur rawn lam rawh le an ti hei. ABC nen kan va lam dawn ni hi Rainbow ah. Umm iPhone lam turin kan kal dawn che, va nuam dawn ve. Awle tihianin Rainbow mobile phone zawrhna chu kan lo thleng chho leh ta tah hian kan va lut dawn a tah hian e. E khai customer care pawh a tha e. Aw Pu Nicky a awm em le? Aia e tlangin Pu Nicky a aw e Pu Nicky a chivai. Aw e kan in phone ngat ngat a tiraw. Hei tah hian ka iPhone tur chu ilo pei fel tawh a ni maw? Pei fel vek tawh e. Aw hei ih rainbow atangin kan lei chhuak dawn a nih hi. Chuanin a rawn lei hi hei bil a ni maw? Umm a lei a leitu hi hei Blopang Blopang India Private Limited tih a ni. Blopang in a min lei sak a nia amah hi eng nge model kha? Hei 14 Pro Max. 14 Pro Max a nia. Oh my god nuaih khat sing li sangkua zakawm an lai a nih hi mawle van ropui ve hei hi. Kan nei ve thei dawn ta a nih hi, hei lai sil pek vek tiraw? A nih hi chuan accessories te phone case e adapter nen ka van lawm ve aw hei kan hman phak loh iPhone 14 hi a thar ber tawh tunah hian Pro Max hei aw ropui hle mai hei product in nei tha hle mai a tiraw JBL leh Lenovo te pawh nei nual a nih hi tain hei phone iPhone lei duh tur leh JBL vel lei product lei duh tur chuan hei Puniki hi aw TV lam te pawh a ni hi e khai hei One Plus te aw brand ah hian One Plus a nia iPhone a nia Samsung in kawl tel em multi brand angin tiraw in kawl tawp aw e khai an dawr tlak dawn hle mai hei iPhone kan nei ve dawn ta a nih hi aw hei ni iPhone 14 Pro wow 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 kan hman phak ngai reng reng loh tur e khai company duhsakna kan dawng a iPhone 14 a ni tuna mi khi tuna kan dawn tur iPhone 14 Pro Max a nih chu a lam pawh kan lam dik hlei thei dawn lo hei enge kai iPhone 14 Pro Max te ania umm rapthlak dawn hle mai umm he tlaiah hian hei screen guard temper glass kundiki hian min vuah sak leh nghal mawlh mawlh a nih hi. Aw tunah chuan Rainbow atangin iPhone 14 Pro Max ka nei ta. Saw tamah sawn TBC an parking ah min lo nghak a, chuan iPhone nen kan haw thei dawn ta a nih hi. Aw tichuanin iPhone nen chuanin kan han haw phei ta a, kan dawr kan thleng leh dawn ta. Hei Zangena petrol pump kha a ni, kan dawr la hre lo tan hei ST Mart kha a ni leh ta a, kan dawr la hre lo tan a location hi kan sawi remchang kan lei nghal ang e. Zangena petrol pump kha kan han pel ta kawi khatna aw tihian. Mizo car bazar lo awm leh ta umm car bazar kan thleng leh ta tikhanin ih Zangena petrol pump atang khan Bawngkawn lamah kawi khatna kan kal phei ta a tin Ramhlun lam atanga rawn kal tan chuan Bawngkawn leh Ramhlun inrihna lai vel takah khan tikhan Mizo car bazar kan awm a ni tah khan location kan ti lang nghal zawk a ni e. Aw tichuan inah ka haw ta a ka nau hian iPhone ka nei dawn tih hre miah lo a iPhone nen ka haw dawn tih hre miah lo kan Kim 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 lo chhuk lawk please. Hey iPhone. Oh hey iPhone. iPhone 14 Pro Max an ti. Enge ni pawh ka hrethiam chiah lo hei. Kan ai hian hung han hawng vel teh se aw. Tunah kan lo en chhin ang. Um kan au hian min hawn sak leh dawn ni. Chutah khanin an hawng tawh a seal pack tawh lo maithei ni chuan chu temper glass te kha min bel sak nghal ang aw. Um iPhone yes nice dude la. Amah hi deep purple an ti a rawng kha khin khian deep purple an ti a tikhanin screen guard an vuah nghal vek a maw nalh tiraw a hnung lamah khan nalh camera pathum an awm ngei a e khai kan vlog vlog te pawh kan video te pawh a fiah a fiah leh zual tawh dawn ni tiang a nih chuan mawi ta dawn khawp mai kan video pawh fiah hle tawh tur a ngai ang tih chuanin lawmawm hle mai a kha kha. A case a ni maw? E. Aw, case in vuah leh chhin teh se. Kan hlim nei a sang hle mai, kan hlim hle mai. Hei blow punk hian in an duhsak hle mai a, tiang hi kan phu lo a ni. iPhone 14 Pro Max te chu hmang eng emaw zat in awm tawng tih ka hre ka hrethiam ve reng mai a, kan viewer te zingah maw, kan subscriber te zingah te pawh. Amaherawh chu keini ang Vivo bak hmang pha lo tan chuanin tiang mahni sum seng mai lo iPhone tha ber kan han dawng te hi chu kan lawm em mai a keini ang tan chuanin a hlu hle a ni chuvang chuanin ah nei tawh sa te pawn leh eng atan mah ti ve lo te tan te pawh khanin a en dan tawk milo thiam sak ve te pawh a ngai ve dawn nih hi. iPhone kan han hmang ve dawn chu nia transparent ani maw case te kha an channel te in lo en zar a customer te kan nei a nia mawi deuh deuh in video te kan siam thei tawh dawn nge yes nuam dawn tira e ka lawm hle mai iPhone 14 Pro Max ani Aw tunah chuan kan lo zo ta Blopang 9X Pro LED fog light leh headlight ah khan vuah ta anih hi. Kan zo fel thet ai thian pama puia. I lungawi maw Thipa? Lungawi e. A lo a lawmawm lutuk e saw. E khai thil hmuh pawh fiah dawn ta tiraw saw. E khai eng fa te lo ni tawh rawp lo pang zarah kan lawm lutuk e. Tikhan khati chin kha blog pang chungchanga video kan upload thei chuan ni leh phawt mai sela. Kan video te lo hlimpui a intangkaipui ngei kan beisei a. Kan next video te lo hmuh leh theih nan kan channel te lo subscribe a, notification te mai lo on sak turin kan ngen cheu ni. Kan video tawp thleng a min lo thlir sak avangin kan lawm a. In zavai in mang tha muttui vek ule blog pang LED 17X Pro hi next video ah rawn tih lan leh kan tum ang.